beginner department zirlai zong te pathiani chi bai le vek ule voina chuan chon hi masa kan zir to ho en non na kan nei do na kan zir to ho ti khaina sha cheu karinga zona ka zo cheu pon min chan the vek karinga chu wangin ngun takin zona tur te hi lo ngai tha ula in thiam nge thiam lo kan en chin don ya o amma sap pera kan zir kha in la sha en le pathianin enge siam kha pathianin chhun a siama tiro chhun a siam nan chuan enge wana da kha pathianin wana ni kema ni tan ada a chumi hmang chuan chhun a siama tiro chhun chuan khovel chhuna chuan khovela enga thil te kan hmu theya na te kan thok theya kan thil ti du ang te ha kan ti theya chhuna chuan light on shan pa te khangai lawa khovel kha alo eng sa atro chuwangin chhun kha kan ta na changkai em ani le dot le kha ninge siam le kha pathianin zana siama zana chuan enge kan hmu thin le zana chuan rc te thla te atang chuan kan hmu thina tiro vana khanin an lo eng sep sep a rc te kha thla te kha thla en zana chuan khovel polo eng ve le te hlek thina tiro anuam thei a kha asiam tu chu pathian ani ti kan na sha ang tro zana chuan khwa lo thing vek thina wangin wana kema ni tan pathianin thla te rc te kha zan ti eng turin lo siama an em mai ba ka an moi ani khami zong zong ha kan zir lai ni to pathianin enge danga siam le kha pathianin chhun a siama zan a siama chuan enge danga siam le kha chhum le rua a siama rua alo sur don khan enge lo jing thin chhum alo jing thin tiro wana changin kan ma mo tur tui alo ta a khami tui lo tla ser kha a hming chu rua anya tro chan khami rua lo tla kha mihring ten kan lo hmang tangkaya in suk nan te in bual nan te kan lo hmang tangkaya tro kema ni ta na changkai tur hlir kha pathianin min siam sak char ni chu khovela khan kan ve sia chhun te zan te kha kema ni in kan siam thei si lawa chu wangin pathianin mihring te kha min hmang ya kema ni tan chhun te zan te rua te min pe ni chu wangin heng zong min pe tu pathian he na khan lom thu soi shin tur ani kan chong china olpa chhun te zan te rua te chhum te min siam saka wangin i hena lom thu kan se kan ti chin don ya khazong kha kan chilai te ennun na chu ni a voina kan thu von hi langai thlai lakang chanchin tha johana ziak bung khat chang thum chanchin tha johana ziak bung khat chang thum engkim aza in ama siam ani kan zilai zir to zong te in lo te thiam zela in fel kan ti a choni lia tam takin kan in hle don ya